Ka va lawm ve, hun chep tak karah Kohhran leh kan hruaitute kal tlanga hun min siam sak hi Kohhran leh kan hruaitute chungah ka lawm tak zet a ni tih kha lawmthu ka sawi hmasa duh a. Tichuan ka lehkhabu Lehkhabu hi ka buatsaih ang tih ka ngaihtuah ngai lo a, tawi tein hun rawn hman ka tum ang a. 2016 2020 2026 ah tuna kan Senior Pastor Rev. Vanlaldinga te Kohhranah Chicago ka awm laiin training buatsaih turin vawi hnih min rawn ko a. Chumi tumah chuan kan Senior Pastor Rev. Vanlaldinga hian Chawchhun kan eiin a hranpain room-ah min thutpui a, I training paper leh i sermon hi lehkhabuin buatsaih rawh a ti a. Ka phu zawk mai a, Amar chu lehkhabu ka buatsaih ang tih hi keimah ka ngaihtuah ngai lo a, kan chairman a rawn comment atang khan inhriatthiam mai ka ring a. Tichuan, kum engemaw zat a inchiah a, nikum 2011 November ni sawm, zinglam dar thum leh minute sawmah ka harh hlawl mai a. Ka rilruah lehkhabu buatsaih ngei ngei tulna lo lang chhuak a. Ka phone ka la, tuna ka lehkhabu buatsaih rawngbawltu puitu, Being an Effective Leader in the Church tih ka phone ka la, a chhunga thuawm hi kan ziak thla map map mai a, mak ti tak chungin ka mutthilh san a, zing ka han harh a mak ka ti a. Tichuan ka rilruah lehkhabu buatsaih a len em avangin MCI inkhawmna Sunday tukah ka sawi chhuak a, tawngtai kut ka duh a. Tichuan a nak tuk tuk leh maiah Pu Vanlal Van Pu Vanlalchhana te nupa chhungkua inrawnin pa ber inah ka rawn leng thei engem a ti a, leng thei e ka ti a rawn leng a. A inneih kumin hi kum sawm anniversary lo ni a, lehkhabu i buatsaih thei anih chuan a senso zawng zawng keimahniin kan tum ang kan publish sak ang che an ti a. Chutah chuan ka huphurh em em chungin chhuah loh theih loh dinhmunah keimah thil rawn awm ta niin ka hria. Tichuan, ka huphurh a, lehkhabu buatsaih turin tawng chungchangah te ka rilruah hei Pu LB Sanga, Evan LB Sanga ka phone tawp mai a, chutiang chu ka dinhmun a nia ka ti a. Anin Pathian aw a ni, kan buatsaih tur a ni. A theih dan ang angin a proof reading ka lo siam sak ang che a ti a. Tichuan, Mizoram Synod-a Pastor thawk mek Rev. Vanlalchhunga, Rev. Vanlalzuata fapa a ni ka thianpai kan phone ve leh a, Pu Sangte'n lo chul mam tawh mah sela, i lehkhabu a nih hrim hrim chuan ka lo chul mam ve ang a ti a. Tichuan, ka rilru a lo lang chhuak ka ziak mawp mawp a thla khat la chen ve ah a draft ka thawn hlam a, an nin chul mam ngai, thel thlak ngai min thel sak a, min chul mam sak a, belh ngai zawng zawng te min belh sak a. Vawiinnia zan inah hetianga lehkhabu a lo tling thei ta hi ka lawm tak zet a. Tichuan hun chep tak kara a zan ina release tura kan han beiseina chu a proof reading min tihsaktu Pu LB Sanga a rawn kal tum a ni kher kher a. Tichuan lehkhabu buatsaih tura min lo beiseitu Rev. Vanlaldinga a rawn kal remchang bawk a. Tichuan tlangval Vanlalsailoa min release sak turin ka beisei a, anin Ka release dawn nia a ti bawk a, chuvan remchang ka tih em avangin hun chep tak karah ka rawn chu a, chu chu ka lehkhabu buatsaih dan a ni a. Tichuan zan inah hian khawngaih takin Pu Valsena te chhungkua lo ding hlam sil an thut hmun atangin An chhungkaw chungah ka lawm tak zet a Pathian hmingin lawmthu ka sawi a. Lehkhabu buatsaih hi kan theih ang ang ziak mah ila sum leh pai a awm loh chuan lehkhabu buatsaih thei lo a. Kan tih hmasak tum hian min chhut saktu ten a reference ka lehkhabu rawn te an lo dah hmai a, sang hnih chuang, dollar sang hnih chuang a bu sang khat rawn thleng tawh a thlawnin kan paih tawp a ni. Anni pawn a tul dan dan in ti leh rawh lehkhabu reference awm lo chuan tia kan han be tha leh a, chung zat tho sengin dollar sang nga deuh thaw sengin ka lehkhabu hian ni chhungkuan min chhuah sak a ni. Chuvan zaninah hian Pathian in chhungkaw duhawm tak mai a din hlam a, fanau rilrah duhawm tak mai a pe hlam a. Kumin kum 2022 hi a inneih kum a kum sawmna anniversary a lo ni a, anmahni puala lehkhabu buatsaih a awm thei hi an chungah ka lawm a, Pathian malsawmna an chhungkaw chungah a takin lo lang chhuak sela. Lalpan a din, Lalpan a sak chhungkaw duhawm tak an lo nih zel theihna turin Pathian hmingin malsawmna ka hlan hlam a ni. Ka lehkhabu rawngbawltu puihtu Being an Effective Leader in the Church tih hi Pu Vanlalchhana te chhungkua puala buatsaih a ni. Pathian hmingin an chhungkaw tan ka hlan nghal a ni e. Ka lawm e. Awle, tunah chuan lehkhabu preview na hun min hmansak turin Evan LB Sanga i lo sawm ang. Zainah hian Pastor zawm tak tak te, MCI Kohhran rawngbawltu te, state hrang hrang atanga he hun rawn hmangtu te leh sorry Kohhran mipui zawng zawng te thihna hne tho leh Lal Isua hmingin chibai ka buk vek che u a ni. Awle kan hriat ang khan hei Rev. Doctor Jathawng Liana lehkhabu buatsaih rawngbawltu puitu tih preview na hun kan han chang ve ta mai hi ka phu lo khawp mai a. Tichuan tunah hian ka lo ding chu ni ve ta mai a. Tun thleng pawh hian a phu lo ber te zinga mi ka ni ang a, amarawh chu enge aw hetia ka ko ah hian lo tla ve tlat mai han tih hi ka lawm rualin ka insit ve khawp mai. Tichuanin thumha tawi te han neih te pawh ka duh a, he MCI Kohhran ho ten biakinn thar lawmna ah te kei engmah ni lo min rawn sawm ve a helai hmuna inzingah ka lo lang leh thei hi Pathian hnenah leh Kohhran hruaitu chungah leh Kohhran mipui zawng zawng te chungah Pathian hmingin lawmthu kan sawi hmasa leh duh a ni e. He Kohhran hian Pastor Pathian mi tak mai in nei hi Kohhran hote in vanneihna niin ka hria a. Mi tlawm tak mai Kohhran hote ngaihtuah, Kohhran biram ketliak leh hliam te thatna tur, Kohhran hmangaih tlattu Kohhran hoin in nei hi Kan va in van nei ka ti a. Chuvangin Kohhran Committee te rawngbawltute in zavai mai hian Kohhran thatna tur, Kohhran hmasawnna tur ngaihtuahtu in lo ni zel hi a lawmawm ka ti khawp mai a. Bible ah chuan a fanuina nu chhun tiang deuh khanin pastor ber ngaih pawimawh hi chu member te pawh hian in lo ngai pawimawh zel ni tein ka hria a ni tih kha lawm chu sawina ni ta sela. Tichuanin hei tuna kan hriat ang khan he lehkhabu Rev. Doctor Jathawng Lianana rawngbawltu puitu tih a buatsaihna tura e Pu Sangte hei ka lehkhabu buatsaih tur ka rilru a lo lang tlat mai a, a inlarna ang chuan ti ila chuanin a ni lo deuh mai thei mahse thenkhat chuan inlarna te pawh an tih theih ka ring e tia. Ka rilru a lo lang ve tlat mai, ka ziak zung zung engtin nge niang a ti a, chuanin proof reading min neihsak dawn a nia rawn ti a, chuta ka rilru a lo awm ber chu aw Beram pu te a Beram kei engmah ni lo akza hnih rawng lo leh nghal ila kan Beram pu puithiam te lehkhabu ziak han en dik tur chu ka tia ka insit khawp mai. Mahse lungpui pawh a lungte in a kam ki loh chuan tih kha a lo lang a. Tichuanin Paula'n eng pawh ni sela Pathian khawngaihna avangin ka nih nih ka ni ve ta tih ang deuh khan chulmam hna leh chulai lu en dik chu ka han ti ve ta chu a ni a. A thel mam lai leh belh tur emaw suih mam lai tur pawh awmin ka hre lo, a ziak kha ka lo chhiar nawn ni ber hian ka hria ka ti a. Ka lawm hle a ni. Le book review he rawngbawltu puitu tih hi then khatna leh then hnihna siam a ni a, a bu hi phek 127 phek awm a ni a. Tah chuanin then khatnaah chuanin bung 20 a awm a, thupui hrang hrang. Tichuan then hnihnaah chuan bung nga a awm bawk a ni. Awle, book review a nih avangin bung khatna thu hi kan kan han sawi lawk ang a, bung khatna chuan rawngbawltu leh kohhran tih a ni a. Lal Isua'n a zirtirte hnenah tu nge miten Lal Isua hi miten tu nge ni min tih tih an zawt a, a ti a hei. Chu chu bungkhatna a ni a. A zirtirte khan e khai mite chuan Zawlnei Bapti Bapti chu Johana emaw, Zawlnei Eliza emaw, Jeremia emaw, tu ber emaw an ti che an ti a. Mahse Isua'n a hriat duh ni miah lo a ti a hei. Anmahniin mimal taka an hriat dan kha an chhanna ka hriat a duh avangin Facebook leh WhatsApp ah te Instagram ah an hriat dan ni tawh lo, tlangkam atanga an hriat ni lo, anmahni ngei a tawn hriat kha duh tlat mai lai kha i rawn ziak a, ngaihthlak a nuam khawp mai. Mathai bung 60 chang 13 a chang 18 ah khan Facebook leh Instagram atanga hriat ni tawh lo. Pathianin Thlarau a hriattir, tisa leh thisena khawvel finna a hriattir ni lo, Thlarau a inpuanna hriattirtu Petera chuan, E, an thiante zawng zawngin an hriat tawh loh hnu khan, Lalpa, Krista Pathian nung fapa i ni, a ti a. A chhanna kha lawm hle ni ang Isuan vanram chahbi a pe ta a ni. Hallelujah! Khawvelah vanram chahbi neitu awm chhun chu a thisena lei a kohhran ho te kan ni. Chu chahbi chu i hmang zel ang u aw tih kha bung khatna a ni a, a rei loh nan kei hian ka ti leh hrep zel mai a, break kan rap ange. Speed limit kha 25 minute vel ni awm tak a ni. Chuan Bung hnihna, bung ngana kan kai dawr ang, rawngbawltu leh siam thar lehna tih a ni a, ka kai zel dawn a, a short cut in kan ti ange. Bung ngana hian rawngbawltu leh siam thar lehna a ti. Rawngbawltu te hi siam thar kan ngai fo mai a ni. Chumi awmzia chu engvanga siam thar ngai nge kan tih chuan tunlai chuan Pathian aia min awm tleitu khawvel thil hi tam em em mai a, media ah te kan hre vek awm e. Hei kei pawh ka ni tho mai, Facebook han luh chan te hian tu tu emaw han like ve zel te kha a lo ngai a, chutih rual min like tu te kha an lo duh ve a, kan like vek chu. Kan pastor te ho zawng zawng hian vawiina member te an like vek chu ni, Sailo pawn a like vek chu ni. Kha ka hun a hek duh riau mai, chuvang chuan ramah an thang a, thu takah thang lovin Tiang deuh khan ramah chuan kan thang ngei a ni. Mahse Pathian hriatna lam kawngah enge kan an tih kha chumi vang chuan siam thar kan ngai a. Chumi a sawi fiahna hi tha khawp mai. Siam thar lehna retreat tih chu a awmzia chu hnung tawlh chawl tihna a ni e a ti a. Ar pa insual ang a ni tih a rawn ziak tha khawp mai. Ar pa insual chu ka inhria a, an inlim awr awr a. Tichuanin an han hnung tawlh a, an han Chawl vang vanga an chawl hlen dawn ni miah lo. An insual leh dawnin ṭan a la leh thar dawn ang a ni. Keini pawh kan chawl ṭhin a, mahse hma lam i pan ang u aw. A kha ni leh sela, bung bung rukna ah hianin rawngbawltu leh bung rukna rawngbawltu leh Bible tih a ni a. Pawimawh khawp mai helaia a rawn ziah hi tha ka ti khawp mai a, thinin a. Rawngbawltu leh Bible leh tawngtai a rawn ti a. Nu pakhat, pastor pakhat chuanin damlo a kan a ti a. A damlo kanna khanin tleirawl te kha a lo awm a, an one drop a Bible kha chhiar an tum mai a. Mahse chu damlo naupang te chuan, Ka pu, khami Bible kha chu chhiar su ti, engah nge? a ti a. E, khami Bible lo zawk hemi hi chhiar rawh a ti a, enge awmzia a ti a. Pakhat hi chu a ngaihnawm lo niang, aa pun a chhiar ngai lo ti. Aa pin a chhiar thin a hei chhiar zawk rawh a ti. Tuamaw chu chhuan a nih hmel. A tha ka ti khawp mai hei bungrukna ah hian chuan tawngtai pawimawhna a rawn sawi leh a, mi pakhat tawngtai pawh kha a ring rei ve khawp mai, an tawngtai ngar ngar a ti, Lalpa min la hria em? a ti. Hmana nupui rawn dil thin kha ka ni a ti, a rei hmel ve tawh, Malaysia, USA kal dawna tawngtai na chauh kha a ring ni maithei ni. Tawngtaina leh Bible hi ringtuten kan hmanraw tha nih zia thu ei a rawn sawi a, a tha ka ti khawp mai. Tichuan, a tawp dawt lam kan hnaih ang a, rawngbawltute leh thawhhona tih bung 15 kan kai dawr ang e. Chu lo chuanin. In chhiar tur awm lo a ka tih kha chuan dik dawn lo tlat mai a. Bung 15 na chuan rawngbawltu leh thawhhona a ti a. Hei thawhhona tha hi pawimawh khawp mai a. Zofate hi mahni a tha deuh si, thawhho thiam miah lo hi awm thei ni an ti a, a dik ka ti khawp mai a. Thawhhona tha rawngbawltute hei Donna Hicks a chuan, Mihringte nena thawhho thiamna bul pui ber chu midangte aw ngaihthlak sak leh hriat thin hi ni ti. A dik khawpin ka hria hei hi. Kan pastor te pawh hianin beram aw te pawh kha min ngaihthlak sak ve fo ngai dawn ni awm tak a ni. Hei a kawmah hian a rawn ziak a, ka beram te chuan ka awn he thin, kei pawn an ni chuan aw ka hria ti. Aw inngaihthlak tawn harsatna leh lungngaihna manganna kan neih te, hlim kan neih te kan inngaihthlak tawnna atang chuanin thawhhona tha a awm thei a ni an ti a tia hei a ziak tha khawpin ka chhia. Chumi a sawihna hmunah chuanin Rephidim hmun a rawn ziak a, hei a tha ka ti khawp mai a, phek 56 na a awm a, chu chu bung 15 na a ni a. Rephidim hmunah Israel fate Amalek ralin an rawn bei a, chumi hmunah chuan thawhhona tha Rephidim hmun tih chu hmun nuam tihna a nia. Nuam tihna a nia. Phaiah hian a mak khawp mai, thlentu hian lo kal tlat zel nia. Kan nuna nawm chuan inthlahdahna a lo kal a, inthlahdahna chuan chak lohna a siam a, chak lohna chuan sual hneh lohna min hruai fo ni. Chuvah chuan phaiah re re ding suh, tlangah sawn ding kal tur a ni ti. Hallelujah! Sermon dawn mang an tih chu le tlangval sai lo a lo hlauthawng deuh palh ange. Rephidim hmunah hmelma an rawn bei a, Mosia in rawngbawltu a puitu tur Hura a sawm a, Arona, Joshua tlangah sawn in va kal ang a, kei chu ban ka lo phar ang a, chutah chuanin hmelma kan bei ho ang tiin ral deuhin an thawk ho a, thu awih deuhin an hruaitu ropui ber an Mosia thu an awi a, Arona leh Hura leh Joshua ten. Tichuanin Mosia'n ban a phar vel a, Amalek ral chuan lo hneh thin a ni. Amah chu Mosia ban a lo kham a tikhanin Mosia ban kham kha a rawngbawltu Hura leh Arona'n lungpui chungah a ban an dawm sak a. Chutia nilenga rawngbawltu Hura leh Arona'n Mosia ban kham an dawm sakna avangin hmelma Joshua'n a tu dawl vek a ni. Hallelujah! Kan member te zingah dam lo an awm te, engtia tawngtai tur nge tih an hriat loh, Kohhran ho in zing tawngtai te, nu ho in chawnghei tawngtai te an kan tih kan tawngtai thin hi ban kham indawm sakna a ni. Hallelujah! An duh tawk mai e. Chuan a tawp ber bung 19 na tawp lam kan hnaih ang. Rawngbawltu leh dawhtheihna tih a nia hei, pawimawh khawp mai. Rawngbawltu leh dawhtheihna, ngaihdamna a ti bawk a. A rawn ziak a Bible-ah chuan Philippi bung liah khan, In dawhtheihzia mi zawng zawng hriat ni rawh se ti. Mi zawng zawng ina kan hriat, mina min hriat tur atan Pathian thuin min duh chu, in dawhtheihzia mi zawng zawng hriat ni rawh se ti. Mi tam tak hi chu kan an thu hi an hre duh khawp mai. Kan dawh theih lo thu hi an hre duh khawp mai. Pathian chuan i dawh theih zawng, i dawh theih zia kha min hre rawh se a rawn ti. A dik ka ti khawp mai, dawh theihna hi a pawimawh khawp mai. Pakhat pa chu a piang thar a, tichuan a va feh a lo ah a fanghma huh, a fanghma rah leh a mai rah kha thenawm pa khan a lo lawh sak zel a. Chu chuanin hetah awm chiah lo nan min lo hrethiam se la a inang reng tho a. Mawi a nia chu chuan Pu Sangte hei pianthar pawh hi awl lo khawp mai thenawm ten pianthar ve lo chuan har deuh a ni ti. Kha kha nia maw ngaihdamna hman hun tur chu hei pawimawh a nia. A theih pawh chuan mi zawng zawng nen inrem ru ti nangmahni lam talin mi zawng zawng hian an rem miah lo ang che. Nang pawn mi zawng zawng hi i rem miah lo vang. Mahse, kan inremna Krista khan ngaihdamna hman a ngai a ni. A makzia, thlemtu Setana kan tih hi maw, a hun an time hian a hai miah lo. Inkhawm peih lohna tir hian thawhtan zing hian a thawk miah lo. Thawhtan a inkhawm miah lo hi nen, chawlhni zingah hian inkhawm peih loh te rawn thawk chauh sin. Vawikhat chu hei a rawn ziak a, kan pastor hian a ziak tha ka ti khawp mai a. Tlangval pakhat hi thiante nen a inhau a, thin a rim em em mai a. Chuanin court-ah khin hial a tum a, amaherawhchu rawngbawltu ropui tak hnenah, Graham-a hnenah a va kal a. Chu chuan tlangval lo ngawi lawk rawh, thawnthu kan hrilh ang che a ti. Intih thinrimna hi a ti maw? Chirh diak ang a ni a ti. Nghak deuh hret rawh, chirh diak chu a ro hunah chuan khuihfai a awl a ni a ti. Hrethiam maw? A va tha em? Hallelujah! Tha ka ti khawp mai hle. Engpawh ni se vawiinniah hian Kohhran hote hi tui luan kawr ang kan ni a ti a, a dik ka ti khawp mai. Luan kawrah chuan bawlhhlawh chi hrang hrang a rawn kal thin a, tifimtu tui a ngai ang hian Kohhran hote hi maw ngaihdan inang lo pui pui, duhdan leh hriatdan inang lo pui pui awmkhawm te kan ni a. Tui luan kawrah bawlhhlawh chi hrang hrang a rawn lut a, tifimtu tui a ngai ang hian Kohhran hoah pawh hian kan inlungrualna leh hmangaihna kan chen ho na turin tifimtu Thlarau Thianghlim hi kan mamawh a ni. Hallelujah! Chutichuan lungrem hrang hrang chu rem taka inchuk tuahin Pathian biakinn thianghlimah a chang zel thin a ti. Efesi bung nih chang 21 ah. Vin deuh te an awm ang, vin lo deuh te kan awm ang, committee taima deuh te, hnatlanna peih deuh te, tawngtai peih deuh te kan awm ang. Mahse Krista ah chuan pumkhat kan ni hei hi. Mifing deuh pawh an awm ang, lehkha thiam deuh pawh an awm ang, a mawl deuh pawh kan awm ang, pawi miah, pawi ti miah suh. Isua hi kan finna a ni. Hallelujah! Chuvangin he lehkhabu hi Inneih chuanin a tha dawn hle rawngbâwl tu puitu tih nih avangin hetiang lehkhabu tha lutuk tak mai Pastor-in a han tih hi ropui ka ti. Chuan last chiah ka rilru rawn lang tlat. Kohhrana kan rawngbâwlna thawh hona leh Kohhran thu awi a ngaihzia, committee na te lungrual a ngaihzia thu a rawn sawi a. Kohhran hi a mai mai an tih tur a ni lo, kan zah tur a ni tih hi a rawn sawi tel a. Tlangval pakhat hi intithei deuh mai hianin zu rui a nia. An kohhran upate hnenah Uire nu den hlum tur Isua hma an rawn hruai kha a hre ve a. Sual nei loin deng ru tih kha a hre ve a. An upate pastor hma intithei deuh maiin sual nei loin min deng ru ret a rawn ti a. An pastor ho khan an committee lawm le. A sual nei lo khawpa deng hlum tur kan awm si lo a an ti a, eng pawh ni se an committee a, i vaw hrep mai ang tiin vaw hrep a ni. Pathian thuah chuan maw tumah hi kan tlan chhuak thei lo. Duh tawk ang aw. Lalpan malsawm rawh se. Ropui hle mai. Le, tunah chuan lehkhabu release na min neihsak turin tlangval Vanlalsailova kan sawm anga tin hemi zawh atang hian tawngtaina min hmansak turin Rev. Vanlaldinga kan sawm bawk anga tin chumi zawhah thu thu tawi sawina Pu Vanlalchhana tual lawt hnen atang kan ngaithlang a, khami indawt dan ang khan koh nawn ngai loin an rawn chhuak nghal mai dawn nia. Tunah chuan tlangval Vanlalsailoa lo sawm ang. Kan Pastor a lehkha bu ziaktu ber hian min rawn dinpui ve sela. He lehkhabu rawngbawltu puitu tih hi rawngbawltu zawng zawng te leh mipuite inkarah te, rawngbawltu leh rawngbawltu te inkarah te, Tin, Kohhranin hma a sawn theih nan te, Pathianin nasa taka malsawm tur leh a leitute leh mi lei lo chhiar vetu zawng zawng te pawhin a hlawkna an dawn kim vek theih nan Lal Isua Krista ropui nan Rev. Doctor Zathawng Liana ziah hi lawm takin Lal Isua hmingin ka tlang zarh e. Lo beng zel rawh u, sap kut benin. Le. Le, la sermon tur ka nia, kan hun te a kal ve zel a, khami tlangzarh kha ka chanvo a nih angin ka duh tawk mai anga ka hnunga mi program neitute tan hun thawl zawk a awm theih nan ka lawm e. Ka tawngtai mai hrih lovang tlem ten thu ka rawn sawi ve lawk ange. Lawm chu sawi loh theih loh thinlungah a awm a, chungte chu tlem ka rawn sawi dawn a ni. Zaninah hetianga lehkhabu tha tak mai rawngbawltu puitu lehkhabu tha tak rawn siam chhuak rawn ziak chhuaktu Pastor kan neih hi MCI Kohhran tanah a lawmawm a, Kohhran mite lawm takin hetah hian i lam dual dual ang u tih kan sawm duh bawk a ni. Chu mai ni lo, vawiinni hi biakinn thar a lian a lian pa theih tawp a nia kan biakinn hi. Han fang ve mah ula a hah khawp a fan tur a awm a, kei chu ka fang vek tawh a, Ka hah hnawp a ni. Hemi kan fan hian chaw ei pawh tui viau a ni. Chuvangin nitin biakinn hi room zawng zawng hi inbih ruk siak ula ti khan fang ula in chaw ei tui phian ang. Nizan phei chu ka mut pawh tui phah nasa a ni. Chuvangin biakinn lian hetiang tha Lalpan min pe hi ropui ka tia. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Chungte avang chuan Lalpa hnenah lawmthu sawi a, Kan han zai hlek te pawh hi thu hlei thei lova sawt sawt tur kan nei. Hmah hian rawn chhung ula lam tuar tuar mai ru u lamna tham a ni e tih thu kha a lawmawm em a chu chu lawm thu kan sawi a ni. Tichuan zanina kan release tak he rawngbawltu puitu lehkhabu hian mi tam tak nun a kaihruai anga rawngbawltu tam tak a pui anga rawngbawltu tam tak tana Hlawkna a nih ang tih pawh kan beisei tlak. Chu tih ang ni ngei turin Lalpan malsawm rawh se. I tawngtai ang. Hallelujah, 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 Lalpa, zaninah hian i thil tih theihna mak kan chang a. Kan mita hmuh tur thil mak tak min pe a, kan lawm alawm thu kan sawi a ni. MCI Kohhranah hian Lalpa i inpuang a, mak leh danglam tak maiin biakinn lian ropui tak nangin i pe a. An biakinn hi man tlawm takin Lalpa i buatsaih sak a. Member zawng zawngte lungrual takin he biakinah hian Lalpa nangmah ropuina tur atana hun an hman chhoh zel theihna turin Lalpa nang tanpui malsawm ang che. Chu mai ni lovin Lalpa kan Pathian rawngbawltu puitu zaninah lehkhabu tha tak mai min ziahsaktu Rev. Doctor Zathawngdiana vang hian lawmthu kan sawi a ni. Hetiang pastor min pek vang hian kan lawm e. Rawngbawltute zingah a nih ang mi fel, Lalpa thiamna nei, a lehkhabu tha tak mai buatsaih thei min pe hi Lalpa kan va ni hlawh em. I hming kan fakin kan chawi mawi a che. Aw Lalpa, a hun kal zel tur pawh nangma kutah kan hlan e. Lalpa kan Pathian a rilru a a beiseina te, a duhthusam te a tak a lo nih chhoh zel theih nan I that nan hliah khuh lei malsawmna han vur ang che. Zaninah he hun ngei a lo kal. A fate zawng zawng pawh hi Lalpa ka ringtu mi mal tin ten he lehkhabu hi an kut a, an ken a, an chhiar a, a taka an hman chhuah theuh theihna turin mitin hnenah pawh nang han inpuang ang che. Kan tawngtaina i lamah rimtuin lo thleng rawh se. Rawngbawltute zawng zawng tana Lehkhabu tangkai a lo nih mai ni lovin Kohhran tinah, chhungkaw tinah, mitin hnenah tangkai taka hman chhuah a ni a, i ram zohna tur atan, i chanchin tha puan zar a lo nih zel theihna tur atana hmanraw tangkai taka min hmansak turin Lal Isua Krista hmingin i kawtah ka rawn hlan e. Amen. Awle Zainina ah hei ka rawn din chhan chu nachina Pastor in a sawi tak ang khanin eh kum sang hnih 12 khan eh Pathian in eh nge ni nupui min pe a eh inkutsuihna kan nei a tu kumin hi Good Friday ni chiah kha a kum sawm tlinna a ni a. Chuan thian thenkhat te chuanin a fiamthu ti tih ten leh duhsakna in a kum sawm meuh Pathian zarah in thleng a, a lawmna te nei dawn lo mi te min an ti a, amaherawh chu thil a engmaw zawng takin sawi te rem lo vangin nia mawle te kha kan inti ta mai mai a, amaherawh chu kum sawm chhung te meuh mai Pathianin keini nupa a kar lakah inthenna te a engmah tin thihna te tlakbuak lo tein Pathianin min hruai min awmpui a. A, he kum sawm kan thleng thei hi a ropui kan tia kan lawm em em mai a, tichuanin lawm ve ngei hi tha kan ti a, amaherawh chu he a lawm dan tur erawh hi chu engtiang nge aw niang tiang ngaihtuahna kan nei a, a kohhran mipuite a ruaite han thehin han ti ve ila tih te ril awm a awm ve a, amaherawh chu a heng te chu nitina kan tih thin leh a changa kan tih thin te a ni a, a hei lo deuh hianin mi tana luang thei zawk tur hianin hun an hmang rem ta ilo tih te rilru a lo lang a. Tichuan remchang hlauhah Pastor-in a lehkhabu ziah tur February thla a sermon tum khan a sawi a, khatah khan kan nupain kan rawn a, public sak thei turin ti ta ila rem te lo ti ang em aw kan tia kan va leng a. Ka va leng a, a rem min lo tihsak a. Anmahni lam atang chuan ama tan pawh lehkhabu hmasa ber chhuahna a ni a, chhungkaw hming emaw eng eng emaw hminga han chhuah te kha thil duhawm tak tur a ni a. Amaherawh chu keimahni nupa kum sawm champha min lo duhsak a, hetiang hian public na hun tha tak mai min lo buatsaihsak hi a chungah kan lawm em em a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuanin. He lehkhabu hi an edit lai hianin mi rawn thawn ve zauh zauh thin a, a bung khatna thleng hi tha ka ti a, tin a tawi fel a, a sawi tum hi a fiah em em a ni, sei lutuk nin awm si loin a rawn ziak thiam ka ti a, chu chuanin keimah pawh hlawkna tam tak ka nei a, hei zaithiam ten an zai a, an cassette release an enge ni miten an tihchhuah an lo hlauh ang deuh hianin A leh a tuna enge ne a bung hnihna kan tih ang chu hemi erawh hi chu ka rawn thawn ang che tia mi rawn thawn duh miah lo a, a lehkhabu chhuah thleng hian mi rawn thawn lo a, enge niang aw tia ka ngaihtuah a, zaithiam ho ina an cassette release hma a lo leak out an hlauh ang deuh khanin ka ti leak out hi lo hlau ve nge aw niang te kan tia, chutiang deuh chuanin tha ka til tuk a, enge a bung hnih an chhiar zawm tur pawh khan nei ta lo chuan ka awm a, amaherawh chu Release hma chu kei pawn ka chhiar duh bik hrih lo a, hei hi ka hlawkpui em em a keimah mimal atan atang pawhin tih kha ni sela. Tichuanin a china kan sawi tak ang khanin kan chhungkua Pathian min kaihhruaina hi a ropui em em a, sawi tur hi a tam em em a, marawh chu pahnih khat te kan sawi ang a, eh enge ni helaiah USA ah inngaizawng a innei kan ni ve a, amaherawh chu inngaizawng a innei chu nge ti lo chuanin engemaw hrang hrangin mizia in ang lohna te inhriatthiam lohna tam tak kha kan lo la nei e tam em em mai a, chutiang chuan nupa engemaw inhauh te leh engemaw thil tam tak fel lo hi a lo tam em em thin a kum engemaw zat. Amaherawh chutiang kan han kal chho zel a, Pathianin fanau malsawm pathum min pe a, kut leh ke kim damin an awm a, ka lawm em em a. Tichuanin kan sawi duh leh pakhat chu Malaysia atanga he ram ka lo kal hianin tu emaw tawngkam takin nga pe tlang kir pawh hi ka keng lut lo a ni. Chutiang chuanin he ram hi ka lut ve tawp mai a, Pathianin tun dinhmun min hruai thleng hi mite tana luang chhuak thei tura hun hman hi ka rilruah a lian em em mai a, chutiang chuan he lehkhabu pawh hi ka luan chhuahna chhan a ni tih kha Kan sawi duh a, tichuan kan chhungkaw bikah chuanin ni kan nupa hi mihring lama min hmuh ang chuanin hei kan pumrua te kan inlen hlei em em a, amaherawh chu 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 a lo pawimawh ber lo a chhungkuaah chuan kan rilru hi a inchen a ni tih erawh chu ka sawi duh a ni. Chu chuanin kan nupa hi min vuan tha hlein ka hria a, tin Ka inhmangaihna te pawh hi mihring inhmangaihna chu ni sela, mihring danah inhmelmakna te leh aw inthen duhna khawp hial thil thleng thei hi a tam ve ni. Amaherawh chu Pathian hmangaihna avang zawkin vawiinni thleng hun kan hmang thei hi Pathian awmpuina kan chan ropui tak a ni tih kha kan sawi lang duh bawk a. Tichuanin a pathumna atan chuanin hei tuna kan lehkhabu hi. MCI number te tan chuanin a thlawnin kan sem a, tichuanin pawnah khianin hming list an lo dah chhuak anga, tichuanin lehkhabu nen chung zawng zawng lehkhabu an lo dah anga, tichuan mahni chhungtin te khan in tinah bu khat ta bu khat sem tur a ni a, tichuanin pa ber hming an lo ziak chhuak anga, tichuan kan chhungkhat bu khat ta tur kha keimahnin kan la mai dawn nia tih kha ni sela, tichuanin hei A, engemaw ti takin a ziaktu hianin benefit te han dawng ve sela tih te hi a duhawm a, chuvang chuan hei hi bukhat hi 15 in zawrh chhuah tur a ni a, amaherawh chu MCI member tan chuanin lei a ngai lo. Chutih rual erawh chuanin he kan lehkhabu kan release hmasat ber hi kan release mi hi he lehkhabu hi nula Lalropari Khiangtein enge ni Ka lei hmasa ber dawn, special takin ka lei dawn a ni, a ti a. Chuvang chuan a ni erawh hi chu he lehkhabu hi tunah lei turin min rawn laksak turin kan sawm nghal e. Awle kha ka sawi theih tawk ni mai sela, tikhan banah hming list nenin remchang apiangin chhungkhat in pakhat in in chhungkaw khat tan pakhat kan la theuh dawn nia tih kha ni se ka lawm e.